Tuk chhuak nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan ringtu nun part 42 kan zir ho leh dawn anga tukin devotion a kan thupui tur chu ringtu nun leh vanram tih a ni dawn a ni. A hmasain thupuan bung 21 chang 10 leh 12 inkar thu hi lo ngaithla ila. Tin ani chuan thlaravin tlang lianpui sang takah mi kalpui a. Jerusalem khaw thianghlim chu Pathian ropuina neiin Pathian hnena mi vana ta lo chhuk mi entir a. A enzia chu lungman tam ber ang jaspi lung ang mai hi a ni a, krustal lung angin a tle a ni. Kulh nasa tak sang tak a nei a, kawngkhar 12 a nei a, kawngkhar bulah te chuan vantirhkoh 12 an awm a, chung kawngkharah te chuan hming ziak a awm bawk a, chung chu Israel-a thlah te hnam sawm leh hnam hnih hming te chu a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Paula khan van thumna thlenga lak chhoh a nih thu Korinth thawn hnih bung 12 chang hniah khan a sawi a. Juda te ual view an thil thlir dan leh an ngaihdanah chuan van hi chhawng thum angin an sawi thin a. Van khatna chu hetia chung lam kan thlir a, kan hmuh van dum pawl sky kan tih khi a ni a. A sap tawngin the atmospheric heaven an ti a. Van hnihna chu van hla zawk ni thla leh arsi te an awmna van theng reng khi a ni a. A sap tawngin the planetary heaven an ti a ni. Van thumna erawh chu Pathian lal thutthleng awmna, van angel te leh a mi thianghlim te chenna khawpui heaven kan tih khi a ni a. Chu chu ringtute beisei ram rinna a fak hlawh mi huai kal hmasa ten khawlo la awm tur an zawn. Chu chu vana mi a ni tih a Hebrai ziaktun a sawi a kha a ni. Van ramah chuan tute nge lut dawn tiin zawhna inzawt ta ila, ringtu Isua thisen a tlan te, nunna bua an hming ziak apiang te tih hi a chhanna Bible-in min hrilh dan a ni a. Bible kan en chuan vanram sawina hming hrang hrang kan hmu a, chungte chu khaw thianghlim tih te, Jerusalem thar tih te, vanram tih te, Pathian khawpui tih te, kuta sak loh in tih te, Pathian en vel khawpui tih te, Pathian paradis tih te hi a ni mai awm e. Tichuan, vanram len zawng hi kan Bible hianin a ziak tlat mai a. Vanram len zawng Bible-in a sawi hi a zim hmel hle mai a, kan leng dawn em ni tia zawhna te pawh hi ka tawng ve fo tawh thin a ni. Thupuan bung 21 chang 60 chhovah khan vanram a len zawng a size a dung avang leh a san zawng te kan hmu a. Mak deuh mai chu vanram size hi a square tlat mai a, cube te pawh kan ti thei ang chu, a dung leh a vang leh a san zawng a inchen vek a, a fing sing khat sang hnih a ni. A dung kha fing sing khat sang hnih ni a, a vang pawh fing sing khat sang hnih ni a, a san zawng pawh fing sing khat sang hnih a ni. A mel zawnga kan tih dawn chuan e a dung a vang leh a san zawng hi mel sang khat leh zali lai a ni a, a kilometers zawng chuanin kilometer sang hnih leh zahnih vel a ni. Chutiangah chuan khawvel mihring thi tawh zawng zawng leh vawiina dam lai te hi kan leng dawn em ni tih hi mi tam tak ngaihtuah dan a ni a, vanram chu zim dawn riau va ngaihna an nei fo thin a ni. Tihian chhut ta ila vanrama khawvel mipui len loh hi a hlauhawm miah loh tih kan hrethiam awm e. A sang zawng khan km sang hnih zahnih a ni tur a ni a. Chutiang ang a san lama khita sang hnih zahnih ni tur chuan a bul thut a ground level hi mithiamte chuan square mile makta duai hnih dawn vel zet chu a ni ang an ti a. Chu chu England ram let 40 lai a lian a ni a. Chutiang ang chu a nih chuan. A liang san zawng kha feet 12 ang zela hisapin store nuaih ruk chuang a awm thei tihna a ni a. Billion tam tak a chhungah an leng dawn tihna a nih chu. Tin vanram zau zawng thupuana kan hmuh hi a size chiah chiah a ni ang tihna a ni kher lo thei tiin scholars te chuan an sawi a. Hetiang chiah chiah pawh lo ni theih teh reng pawh ni se kan leng lutuk a. Tin mithiam te chuan a zirmi te chuanin hei hi figurative niin an ngai a. A lenzia sawi uarna anga ngaih te pawh a ni a, chuvang chuan hetiang ang chiah chiah hi a ni kher ang tih pawh kha a sawi lawk theih pawh a ni chuang lo. Thupuan bu hrim hrim hi symbol a tam em em mai a, chuvang chuan hei hi vanram zau zawng chiah chiah a ni ang tihna pawh kha a ni kher chuang lo thei a. Lo ni teh reng pawh ni se kan leng lutuk dawn a ni tih kha kan hriat a pawimawh awm e. Chu chauh a ni lo. Kulh nasa tak leh sang tak a la nei che va. Kawngkhar 12 a nei a, tiang chuan a kawngkhar ringawt pawh lungman tam a chei a ni a. A mawizia chu jaspi lung ang mai a mawi a ni a, a tlet zia chu crystal lung ang mai a tle mawi a ni a. Chu chauh a ni lo, thupuan bung 21 chang 18 ah chuan heti hian a sawi chhunzawm a ni. Tin, a kulh chu jaspi lunga siam a ni. Khua chu darthlalang thianghlim ang maia rangkachak thianghlima siam a ni, tiin a sawi a. A chhunga awmte chuan damloh nat ṭah lungngaih rilṭam hrehawm an tuar tawh lo va, kumkhua in vana vantirhkoh te angin an eng reng tawh dawn a, nuam zawng zawng neiin chatuanin hlim tawp hlau lovin an leng dawn a ni tiin a sawi a ni. Lei hlimna te hi chu a rei lo em em mit khap kar lek a ni a. Phur rit tak nei chung te hian tute maw fiamthu te kan han nuihpui ve thin takna hian kan nuih a reh rual hian lungngaihna tur tam tak ten min delh thin a ni. Van hlimna erawh chu chatuan hlimna a ni a, a van nghahhlelh awm em tir u. Hlimna tawp lovin chu khawpuiah chuan kan cheng dawn a ni. Ani chuan Lal Isua'n amah ringtute tan vanah hmun min siam sak a, engtin nge he khawvelah hian kan awm dawn ti ta ila zawhna pawimawh tak a van ni em? Vanram chu kan chan atan Lalpan min siam sak tawh e, nimahsela he khawvelah hian engtin nge vanram beiseitute chu kan awm dawn? Zawhna pawimawh lutuk a ni. A chhanna chu Mathaia bungruk chang 33 thuah hian kan hmu a, A ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u tih hi a ni. Pathian ram zawngtu kan nih a ngai a, Pathian ramah chuan Lalpa a lal ber a, a thu ber a, A thuhnuaiah kunin lei mihringte kan bawk khup a, Krista thisena silfaina chang turin a hnenah kan inhlan ang a, a tan kan nung ang. Pathian ram felna chu Pathian ram chhungah ngei kan zawng hmu tur a ni ang. Kan felna ni lovin, Lalpan min pek Krista felna changin ringtuten vanram kan lut dawn a, chuvang chuan he khawvelah hian engtin nge kan nun dawn tih chhanna chu chu Pathian ram leh a felna chu zawng mi kan ni tur a ni. Tukinah hian a ram leh a felna zawng hmasatu nih i tum tlat zel ang u. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Nangmah ringtu chu vanram zawng mi a ni a, he khawvelah hian khualzin a ni tih a inhriat avangin ram tha leh zual zawngin he khawvelah hian khualzin angin a hun a hmang thin a ni. Tukinah hian kan khawvel hian mamawh demand tam tak a tipung zel a. Lalpa mi tam takin nangmah ringtu kan nihna leh Piangthar kan nihna te pawh hi kan hre hlei thei lo va, khawvel nun dan leh kalphung hian kan rinna min suiher bawih bawih mai. Khawngaih takin tukinah hian he thuchah tawi teh hmang hian vanram beiseitu leh a ram leh a felna zawngtu ni turin min buatsaih thar leh sela. Chutiang atan chuan he thuchah tawi teh hi a ngaithlatute tan malsawm ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Nilen nuam ule. Lalpan malsawm cheu rawh se.